Thlir tu te chi bei le vek ule tun trum video ah chuan NCD non communicable disease chungchang kan ngai thla in kan thlir ho dawna NCD chu enge ni a eng na te nge an ni ti te kan zir ho dawn ani thlir tu ten a top hlenga min lo thlir saka min lo nge thlak sak turin kan ngen cheu ani zawh na ma saber atan NCD hi enge ni NCD chu non communicable disease ti ani a nana hrang hrang in kai chhawn thei lo chi nana ben von ho cancer te zun thlum diabetes kan tih mai te BP sang hypertension lung leh thisen zam nana cardiovascular disease stroke khu ben von COPD te soinan NCD an hmang mai thin NCD nana te hi kan nun phung lifestyle le kan thil chin than habits zirlo atanga lo omani awangin lifestyle related disease anti bok thin ani zawna dawt leh chuan NCD te hi enge anom chan NCD nana te hi nana hrang hrang ni ma se a thlen tu a om tir tu chu inang tlang puya chung zinga pali poimo deuh deuh te chu pakhat na vei hlo tobacco kan tih mai pahnih na physical inactivity om awl lutuk exercise lak ngai lo taksa ha lo lutuk tih na ani pathum na diet ei in chi ei tam lutuk te thau lampang leh sa ei na sat lutuk te thlai hring leh thei ei tlem pali na zu alcohol in na sat lutuk te an ni zawna dawt leh atan NCD te hi enge an poimawh na NCD te hi khawvel a thihna thlen na saber tu an ni tawh a thihna 67% lai thlen tu an ni tin heng nana te hi nana benvon an ni awangin rei tak damdawi man tam tak tak mangai nen kolangai thina sum sen so tam du hle tun lai in mihring kan om awl to awangin ki akal le na tho kan uar to lo awang te thau le mum le sa kan nei na sat awang te mi kan thau tak awang ten NCD na hi an pung na sa hle ani ma se kan lifestyle na zir bot chuan kan pum pelin kan in veng thei thung ani zawna dawt le atan NCD engtin nge kan hmuh chhuah ma theiang ama saber ah chuan BP blood pressure kum som thum chung lam tan kum tin voi khatal check thin tu ani chung kwa kum upa te kan lo chuan BP check kan uar thin tur ani BP chu 120/80 ai na sang tur ani lawa 140/90 ai sang chu BP sang ani a taksa a thil thalo tam taka thlen thia in kol ngai an ni a panina chuan blood sugar thisen thlum zawng voi khatal in check ve te em lewin check ve zeuh zawng che jing engma ehma a za som a in tlem se choi khamdar ka ni nuwa za som li a in tlem tur ani hei aya san chuan doctor ron watang che pathum na chuan blood cholesterol thisena thau tam zawng le blood lipid profile thisena thau chi hrang hrang san zawng hei fasting kan ti chuan jing engma ehma jing kuro lai ti ni chu a test thin ani a kumtin test thin a tha hle ani tuna cholesterol level te lo thlir hoila zahnih hnuai lama chuan duh thu sam in a tha tin ani a zahnih tanga zahnih som thum pakua chu a sang thata borderline high a tin ani zahnih som li aya sang to phei chuan cholesterol level kha sang em ta ni kan soinan lenga zahnih hnuai lam kha duh thu sam in a tha a zahnih tanga zahnih som thum pakua sang thata zahnih som li aya sang to chuan cholesterol level kha sang em ani next cha chuan LDL cholesterol zanhnuai lam lungna le zun thlum nei tan chuan zanhnuai lam kha duh thu sam ani a mi pa ngai tan chuan za som thum hnuai lam kha duh thu sam ani ve thunga za som thum atanga za som nga pakwa ka chu sang thata borderline high a oma za som ruk aya san to phei chuan a sang hle ani next cha chuan triglyceride za som nga hnuai lam kha duh thu sam in a tha a za som nga tanga za som kwa pakwa chu a sang thata borderline a oma zahni atanga zali som kwa pakwa chu a sang thata zanga chunglam to phei chu sang hle ni very high zanga chunglam kha very high ni HDL cholesterol somli aya sang kha duh thu sam ani somli aya sang hret kha duh thu sam ania somli hnuai lam chu thalo asang tur jok ani HDL cholesterol kha
somli aya sang kha do thu samania somli hnuai lam chu thalo HDL cholesterol hi asang tur zawk ani palina chuan cancer hmuh chhuah ama dan hei pawimawh em em a ngai thla tu ten lungtemin lo ngai thlaila tha awm e ama sabera chuan hmeichhia ten thlatin an mahni nute an dapin an en dik thin tur ani a bawk leh danglamna awm chuan doctor rawn vat tur ani hei hi a pawimawh em em a hmeichhia kan nih chuan hei kan hriat reng tur ani ka chhung thlatin uluk takin torchlight leh darthlalang hmangin en thin tur ani a sen var or pan awm chuan doctor en ti tun hi pawimawh em em a chungtin kan hei phei chu kan tih tur kan fam te leh kan nu leh pa kan pi leh pu te an awm chuan an ka chung te alo sen emaw alo var emaw alo pan emaw te awm chuan doctor rawn vat tur ani next ah chuan pumpui cancer tamna a awm kan nih awangin komsum litling tawh tan kum hnih thum danah pumpui chung en endoscopy tih thin a tha hi pawimawh hle ani tan mizo te phei chu kan ei hi hrum raw em em a ruih hlo kan khawih ti ven a sa a kuhva te meizial te ti hnam kan ni awangin kum hnih thum danah tal pumpui chung endoscopy kha tih ve kha tha ani palehna chuan chhul hmawr test tih chu pap smear emaw VIA visual inspection with acetic acid ti ni a mangin pasal nei tawh ten kum hnih thum danah en dik thin tur ani hei hi mipa te pawh kan nupui te tin atang te kan hriat kha pawimawh em em tun laia chhul hmawr chhul cancer te tam tawh awanga pap smear emaw VIA test hi kan neih ti thin hi pawimawh hle ani next ah chuan bawk nidan phung lova thi chhuak pumna leh chawhelh fo dawl dang khuh reh har rihna tlahniam chauh ngawih ngawih engemaw ber nei chuan cancer ani phalh theia doctor rawn ang che hengte hi chungtin ten kan u leh nau kan nu leh fa kan pi leh pu ten hetiang hi an lo awm pal anih chuan doctor rawn puia damdawi in kalpui vatna chang hriat kha pawimawh em em bawk ani zawhna dawt leh kalila zawhna dawt leh chuan atherosclerosis hi enge ti ani a thisenjam artery chhung lam thau chia leh thil dangin a tih zim hian atherosclerosis na an ti a atizim tu thau chia chu plaque emaw atheroma an ti ve thung ani plaque chu alo lian tial tiala a rei chuan thisenjam chu a hnawh pui theia chu thisenjam a chawm chin ti sa chuan thisen a kham lova oxygen a tla chhama na thawk thei lovin a awm thin thisenjam phui chuan a awmna zirin lungna heart attack lungah stroke hruakah te a siam theia kalchhia kal function tha lo te BP sang leh taksa peng dang har sana hrang hrang te a siam thei ani zawhna dawt leh atan chuan coronary artery disease hi enge lung heart hi awm veilam chuap leh chuap inkar a awmin kutum tiat tishawl a siam pindan pali nei ani a chuapin a thlit fim sa thisen chu lung chuan taksa hmun tinah a sem darh thin ani taksa peng dang ang thawin lung ti hrawl chawm thu thisenjam an awma chungte chu coronary arteries tih te an ni coronary artery te hi a chunga kan sawi atherosclerosis in a tih zim hian coronary artery disease emaw coronary heart disease emaw tih an ni mi in coronary artery disease a nei in a lan chhuah dan chu angina ani a lungzawnna awmna pumna nungna dar veilamna angin a lang chhuak theih a lungna ani tih min an hrelo fo hah deuhin a chhuak theih a chawl deuhin a reh leh mai thin hetiang nei leh in ring hleh chuan doctor rawn vat tur ani heart attack a hruaitu ani tin heart attack a neih theih bawk a hei kan hriat pawimawh hle a lungzawnna awmna pumna nungna dar veilamna kan nih chuan damdawi in pan vata doctor rawn vat kha tha ber ani zawhna dawt leh atan chuan heart attack hi enge ni hei hi tha deuh kan ngeh thlak pawimawh hle a tunlai khawvel a mi tam tak thihna thlen thut thut na anih wangin
thlir tu ten uluk deuhin kan ngai thla dawn nia achunga kan soiang khian mi in atherosclerosis awangin coronary artery disease ani chuan lunga thisen zam kwa alo jim tial tiala thisen zam kha a phul veka thisen a kal theilo chuan chu thisen zamin a chawm chin ti hrawl chu thisen le oxygen tla chhamin alo awma lungin hna a thawk tha theilowa thihna hial a thlen thin ani heart attack nei chuan awm bawr vela a na em em anga a reh lawk lova thlan fim in a buala thaw te a ha in lu te a hei thei ani enkawt vat loh chuan thih thutna thlen duh hle a heart attack hi myocardial infarction MI an ti bawk ani zawrhna dawt le atan chuan stroke hi enge ni thluaka thisen zam atherosclerosis in a tih zim tawh sa a rawn phawi thut hian lunga heart attack a siam ang khan thluaka harsatna a rawn thlena chu chuan thluakna thawh buai thut a rawn siam thin thisen in block emaw thisen zam chat atanga thluak chhunga thisen chhuak a siam theia hei hian voi leh khatah thih thutna te ke leh ban zing tawng tha theilo ni khawhre te in mi a siam thei ani chu stroke an ti a brain attack te pawh an ti thin ani zawrhna dawt le atan chuan stroke leh heart attack tu te nge nei duh bik hei thlir tu ten uk deuhin lo ngai thla ila tha awm e pakhatna meiju thin te pahnihna blood sugar sang te pathumna BP sang te palina thau overweight te pangana thisina cholesterol sang te parukna awl exercise la ngai lo lutuk te pasarina rilru chawl hadam thiam lo te heng ho hi pakhat tal emaw a keimah ania kan lo nei ni chuan stroke leh heart attack kan chungah thleng ve thei reng ani tih kha kan hre theuh dawn nia zawrhna tawh ber atan chuan NCD laka engtin nge kan in ve nang amasa berah chuan vaihlo laka inthiar filim rawh a pawimawh em em ni hei hi pahnihna chuan exercise uarla ke in kal tam rawh ni tin minute somli panga tal ke in kal thin la office le dawr velah thu ni leng lovin a khat tawkin ke in vei kual tum rawh hei pawimawh em em ani tunlai khawvela mizoram ah ngei pawh lirthei kan nuar tawh a tiwang chuanin kan in leh bul velah te ke kal tam kha kan uar tur ani a pathumna chuan ei le inah fim khur la thau mum ei tlem la sathau savun sathin red meat ei tlem la chawhmeh kan nan vegetable all tlem te chawh hmangang che chi leh thil al ei tlem la thil thlum ei in tlem rawh leh rep ei tlem rawh thlai chi hrang hrang leh thei ei uarang che palina chuan i rih zawng vawng uluk la thau lutuk overweight lo turin tanla rawh exercise nak tam kha kan pawimawh ani zu in lo la in lo theilo anih pawh in tlem ang che rilru in ngei tu a hah lutuk ching lo la rilru chawl hah dam zir la zai dam leh tawh thei zirang che a tawp berah chuan NCD clinic hi hospital leh CHC hrang hrangah awm tawh a inveng in khawpawlah NCD in nei am tih finfiah vatang che